Atuka amira na bang chu Reyhan to lutuk chuan alo tong khum ve sak mai kalaka hian iswa lutuk engma hi shathiam lawani hi ati chuan amira chu lo sa ve phata in khata nang ne na chen du hi shi om ka dilutuk ti na chang ve mya si a chan na chuan Reyhan I chu avahan titliak chiang tak chu ina chuan omrenga du talawa abung ra chu pekin chwa tumta lindi la chuan rem changa lo niin Reyhan chu alaron tong khum le ta zel mai ka fapa nian hian in thenanga cheng khat ma inei bok lawang aron ti khum le zuya Reyhan ho tur chu pasal chuan a mu chuan a ui le ta thut ma se a chapau na chuan he in a kaltir ta thowa lindi le ana la chu an lo lom le na sa to rim takan tho nuwa Reyhan chu in atangina chuak ta nge sia Reyhan chu kong si ra thut na chuan thu in a in ngai tua na samaya a thil ti dik lawa she si lo alaga a pasal chu engwanga hel tlat nge ti a chethiam theilawani lelama amira po chu akhwa lo har ngal der mai room ruak wai le pindan chung vel te chu enin an lim thin zia te angai to a anupui chu ngai le ma se atlai to si anin mangai ton thei si lo ma se pindan atangin cho atung chia tia Reyhan chu alo lut lol mai amira chu thinrim tur nge lom tur ti po she lawina ding renga Reyhan chuan ka chwa lo na chan tur ka sia tu na tang chuan kan inkar thatna hian ka bei tang anga engtika emo chuan idik lawani ti ishe ve mayang ti in amira check pek chu a mu lai nge chuan a pothler ta a ma se alo kir le nu rei lo te a chuan anu chuan alo not chuak le ngal tlat lindi chuan du I thlang swal chiang le mai ti in a chevel chu a en reng tur thuin a vau zui ta shepa Reyhan chu aril ru to lutuk ti thoven nan pon lama chuan a vawal ka ma se a wale chu atibo ti shetwa in zona tumta chu ti lai tak chuan me chano pangte hian lo charina ron pekir le ta hlau maya ma se Reyhan in lom thua shilpo chuan chu no pang chuan engtin ma achang si lo chu no pang chu Reyhan chuan enjoy zelin mi pakhat changthop eila hi a en reng tia mu a Reyhan chuan khongai chu no pangte chu eitura lei sakta a eitura eila chuan chu no pangte chuan a ming chu bela ani thu so in an chen omloka a om thua shila ma se Reyhan in anu le pa te omna a zo chuan bela chu hlim lo mel tak hian a thota dai maya midang mu hlang tak chuan alatlan che dai zui Reyhan chuan zui zelin bela chu factory hluya hian a zui lutta a bela chuan Reyhan in lo zui ti sha chuan a hlau thong hle maya ma se Reyhan chuan hlau tur om lo ti a shilin katina don hleinem che ti a bela chu ha dam ve de devin Reyhan zona te chu changta ate zwal deuh lai tanga fashani dan te chu soin mi in fa an la a ma se anu chuan ati du da na satlu tu ka wanga tan bo ani ti te chu asoi ta vek maya Reyhan chuan bela chu khonga I le maya an ina chuan ru ken a shrai ho ta topa mi khwal pin dana chuan omtirin ei tur te pe a midang mu lo tur ang bera om turin a cha ta ni anin biak ol samnan phone po kol ruk tirin a ruk thei ang bera bela chu omtira tumta a ma se atuk lama mi khwal ru ma tanga Reyhan lo chuak ru den lai chu an ompui nu swal jok chuan alo mu fu le tlat makati wang chuan lindi ne na chona shil ta wata mi khwal ru ma Reyhan lu an tum le chuan room chunga chuan lindi chu lo ding ran to Reyhan thin chu phudut tutin lindin bela mu chuan an no chuak ngal don ti shereng mai si ma se wa nei thak takin lindi chuan engma wa mu talawa lindi kalbo nu chuan Reyhan chu ru ma chuan lut ngalin bela chu awazonga ma se mu tu reng om si lo ma se bela chuan ama khan thoma sha ta wangin tu vera tangin Reyhan te room lama chuan alon liam hi alonia ti chuan Reyhan chuan bela I in om ruk ti rang chu a thei reng don lo ti sha in hotel a om tir mai chu tumta ma se hotel laman pan lai tak chuan bela nu shon chuan alo mu fu a bela chu ron thamin kalpui de tumta Reyhan chuan thei to palo pot liat vein a chu sak thei ta shrama chutia anin pot boy ve lai lo thlir reng tu ana chuan ril ru swala lo pule ngal ta chat mai bela nu shon chu bia in sum siami tu mt na zo ta ngala chu nu la chuan sum siam thei na tur te chu alo nial lo na sa si Reyhan chu bela nu shon chuan kolin chengwai khat min pe chuan bela kha karon ti wai to lowang aron ti ta a Reyhan chuan bela in nun nuam zo ka nun thei na turani phot chuan eng po ti huam si
atu ka chuan sum fai chu keng halin anin hu na tur mun chu apana mase belai nu ron chu alo lang reng reng si lo aya mi pakhat chu lo kalin poisa lam tur ang chuan ron in soya riha chuan ngai to thui hlei lo hian alo pe ve mai bok chu ti lain amira chu bank lam chuan ron kolin anupui in cheng wai kha ta lak chwa thu chu an ron shil ve chia amira chuan anupui om dan chu hrethiam lo hle mai sum ka lo ti bok sia chu tiang zat poisa chu ala chuak le luisi rang taka in lampana holai chuan a phone a thala ka dung ta riha in mi pakhat poisa a pelai thalak chu lo ni in amira chu asale tapap mai mase ina thlen vele riha in thil om zia lo shila tum mek lain belai nu ron chu police nen an local tamai rihai chu afanu kidnap tu apu in aron thin rim hle maya rihai chuan ifanu hum him ka du wang zo kania ati laya ashil fia lai te chuan amira chu amwal bovin alo bo bela inge chu riha chuan ko chwa tum lai chuan belai la chu mu tur om bok si lo ti chuan police chuan riha chu an man ta top amira chuan vadan be tum ma se om zia om ri si lo lindi le anna te bok chuan lo clear le rangin an lo nui le vur vur to amira chuan anupui chu jail pon lama tang chuan thil om zia zo ta riha chuan belai a ton dan le adin mun zong zong chu shil ta veka amira ne na chuan belai zong mutur chuan angen bok amira chuan thil om zia a shat nu chuan anupui chu alai na ta hle maya belai zon chwa chu intiam ta bok ina ho in cctv chu en tang hala chu ti lai chuan lindi chu lo thla phang chanin ana chu vakol da ngala ana chuan ha dam ro CCTV te chu ka block vekalom ti in lo chang lindi po chu tho huai mai amira chu police ho chuan lo ko le in belai nu ron chuan rehai laka case file la du ti ron so in belai muzo box ilawa reha chu me chejela dalu angai thu te chu an ron soita a amira chuan ti dan ngai to awa tangai ta chu tia reha I jelama an shwai do nai tak chuan amira chu ron langin a mela hlim hle anupui ne na chuan lungai lo tur shilin jela changa alak chwa awa tur thu atiama amira chuan CCTV footage pakhat chu ron tilangin chu ta chuan chiang taka bela hi mi pakhatina kidnap lai chu alo langta amira chuan an then omte CCTV mang chuan alo hai chuak chu ni in reha zalen pha ta hlo in lama an hole chu lindi le ana chuan makan lo ti le ngang mai mase reha chu in lama him takin hole mase arilu nuam theilo bela I ringot chu angai to a aril drama hlo awanga shwai ho kha anisia tuna mi pakhatina rubo le ta si amira chuan anupui chu hnemin shiom ti to su police in CCTV kal tang khan anjong mu fatang ngalo ti a atu ka chuan police chuan tuipui ka ma thom hno an char ti shilin an entira rihai chuan belai thom hno nge ani thu shil hnuwa police chuan belai chu andaman rin to lo thu in an lo changa chu ta tak chuan riha chu awa han na tak belai chu tia thi mei chu aring phal ngang lo ani mase anua belai an thana awakal chuan belai samtron na chu charta belai chu ladam tlata shat na anei tangal arin ange in belai chu in cheto taka hian da bo alo ni nge ya tuipui ka matanga hlote a lo la ni zui belai chuan ama man tu pa phone chu aru ka lo la in rehai number chu call tangala rehala chuan a phone chu ina lo kal san dai si mase awane siamin amira chuan lo pick up in an omna mun chu apan tangal wata lelama reha chuan belai an dana in chu ama lo zong hu ve in athli thlai vel meka mase miswal pa chuan ahnung lama tangin aron man ta thut in chunga chuan shwai lu ni in belai nen chuan chu ina chuan khung be an ni ta ve ve a miswal pa chu an thei to pin an swal let ve mase an ne ngang si lo chuti lai tak chuan amira chu ron lut thutin miswal pa chu ron nek ta thwai an pathum chuan motora chuangin himdam takin an hole theita maselin di tan chuan thilom om ani ve hau lo belai nu ron zuwa kol ngalin an lo ho thu chu awashira anila chuan sumin pek chuan belai khana ti buai lowang che alo ti mia mai chumi zan chuan belai nu ron chuan police ho chu ron kalpui le in belai chun ron lata dai mai anu ni miaw wangin ti thei ombok si lo reha chu mang ang taka omin belai chu anu chuan ati du da le don ti ashe si reha in chu ti khopa bela I akhongai thei chu amira chuan alo ngai sang viau thunga belai chu kan la let le don nia ti in anu pui chu tiam ta hiala belai te in vakala ngai vena tum lai tak chuan belai chu anu chuan alo soi sa vak vaka amira chuan va chan vatin anu la chuan kan chung ko boina ron in ro zu ti na lo an khum shep zui amira chuan tu nai thil ti kha video wa kalo record mana police ne na ka shil don em ni ti in avaulet ve da thunga bela nu ron chuan changam talovin belai chu amira chuan a hon theita ni
Reyhan chu alo lom hle a amira hne na chuan lom thu te shil mul mula an chung kwa belai chun chiar del theita pa berpo chuan belai chanchin chu lo shia in alo lom ve hle a an chung kwa chuan an hlim dar dar viau lindi ero chuan a lom pui ve hau lo tin amira po chuan anu pui laka arir ro put chin to te chu adik lo ti tin zon thiamin hetiang khopa mei cheri ru tha hian engtin nge sum chau uma anei theyang ti ngai to in Reyhan ne na chuan ngai dam dil atum le ta a angai dam dil dan tur chu practice velin atopa topa chuan anu pui ma chuan ngai dam dil don ta mase an pa hne tong chuak rualin thil shil tur che ka nei an ti ta ve ve amira chu mi pa ni angin angoi ri a anu pui chu soi du soi masak tira chu ta amira rin lo lam deuh chuan ron tong chuak ta kan in nei na hi atak chu ni lo ma se kan in chan that na hi chu atak ani aron ti ta thut nu pa ni theilo ma ila chan thatak kan ni thei thawanya alati zoi amira chuan kanu pui ka hlauta ni mo ati choi taraya atuk lama Reyhan in tu ti sha lo hne na changa pangpara don chuan ngai thalo tak khian amira chuan anu pui phone chu en sakta a mi pakhat ismat ti mingpu message chu lo om rengin Reyhan I atuk lama thil ti pui tura aron som na hi ani a amira chuan thikin anu pui pangpar don te chu payatum ta a ma se Reyhan chuan aron hmuman le si chuan lama pangpar hi ni sa ka phodo na ti ati ta vela zan thim laya chu tianga chuan lama han siam chu a om ang lo lutuk ti shen pangpar chu om na ngaya da le taringota Reyhan chuan naktu kan na ka neya tia shil chuan amira chuan alo she thia maya anu pui chu kal lo tur chuan du via ma se ti dan a she si lo ani na taka chuan Reyhan message lo thon tu ismat kha mei chiania charity boy pui tu ni in Reyhan in no pangkhong ai thlau tak a boy pui awang khan an charity chuan Reyhan I soman tu alo ni zoka an charity hian mei thai le fasha te an tran pui na sa thin hle a lindi po hi he charity foundation a hian alo tel ve renga Reyhan I an charity foundation a alo tel ve don ti alo sha chuan alom lo na sa thuak vor le tumin Reyhan aya achung nung nan foundation a chuan donation thanem tak pe ga du a mase tu na ri mai chuan suma nei si lo ti dan ngai to in an chung got le reu anin hlan chon zel to chu ru in lon lang na ada kham taringot tu kha chu amira thi thu kal tlang chuan anu pui chu haule ta shep mai sereti kalvel na te chuan omdan uluk tura shilin anu pui ani te chu shereng se adu ti te chu soi chuak ta a ti taw chunga kongka hon lai tak chuan ismat chu lo ding reng to Reyhan lo lam tura lo kala ni thu shilin Reyhan po chon na zui ve mai boka amira chuan ismat chu mi pai mo lo ti char char kha ni sia mei chia lo ni zok ti mu chuan anu pui tong khum dan te chu ngai to le ti na in thiam lo le kher mai ti chuan anu pui hne na ngai dam dil chu tha tin va pana tum ta a ma se ana nen chuan in mu hlawin akal na tur te asoi satlia a ana chuan kal lo turin a lo du khop maya ma se amira chu akal lui ta tho chutia ami padu em in athu soi ngai pui mo sang du lo wa chuan ana chu ana kher mai kara chuan thuina trap taringota amira chuan anu pui hnen thleng thuain in thiam lo takin ngoi rengin na tho pui tamial mela Reyhan chuan a ha lu tu ka hlau ve tho si thei tuite petaringota amira chu lom vur nge mai a airim zokin a tho lai chu tho chun zom le ta buana ma se chu tia an buai em lai chuan Reyhan chu a omna hmuna tang chuan atla ta hlau mai amira chuan lo dong chatin anin en ta vong Reyhan chu a lai lut tuka tong ngai na po shelo amira la chuan abianga rong kai chu alone wifi sak zewa in lama chuan pa ber chuan an chung ko ro chun tlereu chu aum lo ti she chuakin anu pui hne na chuan a omna zota anila chuan ati faina hmuna ka dalom alo ti sam et mai si a chana chu a pasal chuan a oi lo ngang mai chu tianga ni si chuan a tlereu da kham khalak le da na ngai to vat angai ta atu ka chuan an company tanga sum la chuakin man mo takin chuaka Reyhan chuan lo hu in angai thalo chuan a zui ve top lindi chuan atlereu da kham lak let nan chuan sum chu a han pe a ma se chu ta lo om sema chuan a let ni a pek angai alo ti tat mai si lindi chuan bumina om ti che chuak ta a pasalin tlereu kha zong to boxi nen a hon nge yangai si a ti chuan an mu lo lana lak ruk cheu atum lai chu an man ta Reyhan chuan anu an man lai chu mu in amira chu kol ta ngal wata anin biak nuwa police street le tum lai chuan alua silain an ron tin chilta lindi po chuan aman tu te hna chuan min chwa zalian ula input le thok ka peng che u ti in alo ngen ve mek boka sama chuan na taka bengin lindi chu atlu bok rop pai
Reyhan atulai lo mu ti shat vele hetia ko omla hi itan mu ka nuamem te atile shrama reha chon engtin ma chang lem lo masian nu dewa chon lindi bula chon kal nain amira kan chanchin ka shil to a min chan chok turin local tre panga han ti chon lindi chu asa kher mai ka fa pa in hetia nga ko omla hi min pulo se ka du ti in reha chu haulet ta shepa lindi chon afa palo thlet ma nge tal chwa dan ngai to in sama bula chon ka pasalin poisa nga lutuk min chwala I du za ta peng che ati vela mase sama chon lo narin lindi thu soite chu an boss ne na chon awashira chutia lindi pasal chu mithil ti thei ta kani chon tu ma shat main an pani son thatila tha anga ti tamai saman lindi te pani phumna tur thlana lai mek lai chon amira chu lo thleng ve ta cha an boss chu silaya tinin rehale anu chu chwa zalen turina ti a ti chon amira ngen na chu ti hlo tlingin rehale lindi chu an ron hroi chhuak ta nge ya mase an boss chuan amira chu swale thutin an in chai na sa tamaya amira chuan me se pani te chu tlan che tura shilin anni po chu an tlan che ve ngala vanduai thak takin amira le samaten in beila chu miswal boss khat me che pani te chu alo van nang ching man le si building saklaya umlutin an in din chil taran mai an hnung tol ve chuan sang taka jangin an tla thlato don si lindi chuang khongai handil le a mase miswal boss chuan an pani chuan anam ta sok mai amira lo thleng chop chil ve ngalin miswal boss chu aron soi sa shepa anu puile anu tlak na lama zuk en chuan anni chu an lo la in ham tang ngar ti muta anin ham tang re theidon silo anu pui nge chan masaka nganu ti chu angai to ana saman khop mai riha chuan lo fuin inu hi chan photro alo ti ta ka chuan anu chu po chhota mase riha chu thei to palo la in ham tangin amira chuan na po chho vele ta a mase anin po chho cha tia chuan riha chu ni kha shelawin a omzui ta tlat in lama in honin riha po chu alo khar ve to a akut liam de chu apasal chuan en sakin akhongai hle maya anu chan masaka wan chuan ngai dam te dila mase riha chuan iti tu dikta kalom ti in alo chang sam et mai si anu puidil ru thalu tuk chuan amira chu awa han ne chin tak pindan le lama thung chuan pa ber chuan annu chu alo hauna samai athil ti a thlak taka wanga an mo nu thi trep thu te chu haunan tak mangin in thena du thu chu soi chuak ta hial lindi chuan trap hluam chung chuan apasal chu ngai dam handil mase apasal chuan athu su du to silo ti chuan rihai ne na vakalin anila chuan alung oilo na aron soile done molo ti mana mase lindi chuan riha chu mi fel takini amira nuni thak danglam veka ithil ti zong awang khan kalom lu tukania inu kani na angin ka ti tur ka ti lo zo ka kalo om lo ani bon lo en kol thaze lang che o ati tadai riha chuan anu thu soi omzia chu man thiamin apa chu awa bengala ithil ti tur hi hun takin ngai to anon le ro ti in thu ron wa pe a apa po chon anu pui chu ngai dam le ria tu pha ta hiala lila in entir hun tu ni alo thlen chuan lila chu a hel ta tat kum tak takin en kol to omzia omchuang lo ti in trana lo kho chu ni in thei to pin riha chon tong thamwanin a thlem kol vela mase lila chu thinrim tul mai si riha chu kalbo ri tur chuan a shil ta topa voi khat mai meli ka mudu to lo ati ta hian mai an thom chu amira chuan lo sha in anal chu aron beng dai ngala riha a hau pha nge riha ne na chuan adu lo chung nor lui tu ma tha ka ti lo ati a ma se rin lo takin lindi chuan riha chu lo chan ve tlat inu puila ka hian tha chwa tum ve ro inaw tan than he mangai ve ni kha anna po chuan lindi om tan chu thiam lovin engtia amonu chu tran ta thut nge ani ti chu angai to ana saman hle